Chibai ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu chhungkua leh bawrhsawmna rilru lamah tih kan ngaithla dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atana kan lo hmang leh dawn nia. Tirhkohte thil tih bungriat chang 22 inkar thu hi lo ngaithla leh ila. Nimahsela Peteran a hnenah, I tangka hi i boral rualin boral ve rawh se. Pathian thil pek tangka suma lei i tum avangin heng thuah hian i tel ve lo ve, chan pawh i nei hek lo. I rilru Pathian ngaiin a fel lo ve, chuvangin i sual hi sim la Lalpa hnenah tawngtai rawh. Tichuan i rilrua i ngaihtuah hi a ngaidam mahna che, Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Pu Lawmtea hi pa tha deuh mai a nia, rilru hrisel tak a nei a. A chhungten chaw an chhum nem lutuk chuan chaw nem hi a tha, pai a nuam, kua dam a ti mai thin a. An lo chhum rum deuh leh e, a van tha em, chaw rum hi a tha, puar a rei a ti leh mai thin a. Pu Manghaka ve thung erawh chu. An inah chaw ka ei tumin an nuin ti hian min hrilh a. Ka mo tirin chaw ka chhum thiam si lova a chang leh ka chhum nem lutuk a. A kawi nguai a, ngawi reng hian a ei a, a sawisel dawn a maw ka tih pawh hian a sawisel ngai lova. A chang leh ka chhum rum lutuk a, khawrh zawng te hianin a tla ur ur thin a. Mahse kan pa chuan engmah sawi lovin ngawi rengin a ei a, a tawp a. Ka va puar e a ti leh ringawt zel a. A nem i ti ve lo vem ni, engah nge i ngawih reng ka ti a. Thiam lo min ti em ka han tih chuan hetiang hresa hian a lawm ka neih che i thiam tawh lutuk a ti mai zel a ni awm e. Ringtu tha, rilru hrisel te hi Pathian kut chhuak an ni a, tul loah mi rilru nawm lohna siam lo turin an phun ngai lo a ni. Thuruk pawh sawi lovin an pai ṭawih thiam ṭhin a ni. Chutih mek laiin kan tunlai khawvel hi han thlir ila, mihring rilru hrisel lo leh dam lo, Lal chakna leh thuneih chakna a tui hal. Chutiang angina a khalh kal mihring chu kan tam em em a. Dik tak chuan khawvel ti ral thitu pawh hi ram dang aia huaisen zawk, chak zawk leh thil ti thei zawk, ralthuam nei tha zawk nih chakna mai mai a ni. Midang el reng rengin an hman hlel a. Khawvel hi chutiang ang mi pamham leh mi duham leh Nihna khel te chuan ropui nih tum te chuan khawvel hi dinhmun hlauhawm tak leh ral thi takah an siam mek a ni. A pawi em em a ni. Chutiang thovin India ram pawh thlir ta ila, kan politics bawlhhlawh dan hi a tenawm a ni satliah lo a rapthlak hial zawk a ni. Dawt leh politics hi thil inhmeh tak angin kan ngai lek lek ta mai a. Hei hi thil nih phung ni lo zawk a ni. Mi hming tha leh mi fel zawk te tan pawh luh ve tlak lohna hmun tawp takah kan chhuah mek a. Mahni lalna tur leh pumpui hmangaihna avangin nileng lengin social media ah mi tih hmingchhiat tumin rilruna a mi siam pawh pawisa lovin kan inbeitawn thin a, hei hi a tha lo em em a, rilru dam lo, rilru hrisel lo nih phung a ni. Chung ho chu Pathian nia nalh taka incheia biakin pana Lalpa chibai buka a fak hla sa a thawhlawm thawh thin te kha Sunday School kai thin te tho kha kan ni. Krista rilru nena inrem lo tak hianin kan khawsa ta thin a. Hei hi Krista rilru nen a inmil lo em mai a, a fel lo va. He rilru hrisel lo hi tihdam a ngai em em a ni. Tunlai hian sap hovin bullying tih leh troll tih hi an uar viau a, mi bawl leh chhaihnawmnah kan ching hle a. Mi thlalak post leh sawisak nuihza siam nana hman kan hreh lo va. Kan fate, kan tute, kan naute leh kan pianpui unau leh kan thisen zawmpuite chu ni se lang chuan kan tih hauh loh tur hi midang an nih tak avangin kan pawisa lo fo mai. Hei hi Mizo nunphung Mizo rilru leh Kristian ethics atanga kan thlir pawhin thil dik lo hul hual a ni a. Kan rilru chhia hi ho tak leh pawn lang takah mi tam tak hmuh theih tur hian kan chhawp chhuak thin a. Hei hi rilru dam lo leh hrisel lo vantlang mit hmuha mahni kan inpuan mual phona, kan rilru natna kan puan mual phona a ni fo mai. Kan huat zawngte vanduaina ah comment ka han en a, a chawh tih te, a phu tawk a nih kha tih te, chawh rawh se tih te hi kan comment dan a ni a. Kan hming kan inhmu vek a, kan vengte leh kan thiante leh kan chhungte min hmutu comment atangin an awm thin. Hetiang angah hian mahni leh mahni mi ngaia intihhniamna intihchipna dik tak a ni a. Hetiang hian mahni leh mahni kan inti hlu lo thin, a pawi em em a. Hetiang hian a ni maw, Kristian hming putu rilru hi a lo hrisel loh theih tih chang ka ngah ve thin. Tin, rilru hrisel lo Lalpa huat ber uirena engah mah ngai lo. Kawppuite rinawm loh san ching te pawh kan tam em em tawh a. M6 lamin tlem laia an rawn tarlan dan phei kha chuan hiv aids hi drugs tih ho zinga ai mahin mi pangngai anga kan hmuh mi vantlang chin ho zingah hianin a pung chak an rawn ti teh tlat mai. A rapthlak hle mai. India rama kan state dinhmun a chhe zawnga kan larna te hi a zahthlak em em mai a. Hmeichhia chauh ni lo, mipa pawh mahni inzuar te hial kan ramah an lo awm ve ta. Setana lawmna hi kan van siam nasa em ti rawh u. Kan ram hi a dam lo a ni. Tidamtu Isua hi kan va mamawh em, unau duh tak. Kan sawi mek ang tur mektu i nih chuan Lalpa au la, rum rawh, tap rawh, kan ram hian tapa veitu a mamawh a ni. Lalpa hnenah i thinlung phurit chu leih baw bawrh bawrh ang che. Tin chu chauh a ni lo. Kan tu leh kan fate pawh kan ven a ngai. Chhungkua leh bawrhsawmna rilru lamah kan tih ang chiah khan kan tu leh fate dinhmun pawh hi kan hriat a ngai a ni. Naupang te te in an kut hmangin satanic sign leh A milar te tih dan te an lo zir ve zel mai a, a awmzia hre lo mah sela sual hianin an nun leh an taksa hi thui tak a thunun tawh tlat a ni. Eden bawhchhiatna avanga thinlung bawlhhlawh pumi chhe lai let der tia Bible-in a lo puan chhuah tawh te kha kan ni a, nimahsela Lalpan Krista thisenin min silfai leh a. Krista-ah min siam thar leh a ni. Chu rilru danglam thinlung thar Krista thisena tihdam tawh nun chu kan la dawng lo a nih chuan rilru lama bawrhsawm te tan Isua a awm reng a ni. Niminah nen vawiinah nen kumkhua pawhin a pangngai reng dawn. Kan tan a awm reng tih hria ila. Pathian thu kan chhiarah khan dawithiam, ai en thiam mi, Simona a awm a, chu chuan zirtirten Lal Isua hminga thil mak an ti te kha a lo awt ve a ni, dawithiam na nana chuan khang thil te kha a lo awt ve a ni, a tak tak thil Lalpa atang an dawn te kha. Chu chu pawisa nen sum nena thleng te kha a dil a, neih ve a duh thu a sawi a. Nimahsela, Thlarau Thianghlima khat te kha Thlarau pawina a luah loh khan va it chik a, va thik a, an neih ang va it ve ngawt theih kha a ni lo. Chuvang chuan Peteran a hnenah, Tangka hi, i tangka hi i boral rualin boral ve rawh se. Pathian thilpek tangka suma lei i tum avangin heng thuah hian i tel ve lo ve, chan pawh i nei hek lo. I rilru Pathian ngaiin a fel lo ve, a ti a ni. Chuvang chuan i sual hi Simla Lalpa hnenah tawngtai rawh. Chutichuan i rilrua i ngaihtuah hi a ngaidam mahna che a ti a ni. Mihring rilru tha lo hi social media ah, internet khawvelah hmuh tur a tam lutuk a tam lutuk. Aia upa kan pa rual kan pu rual te pawh naupang te te in an hming pumin kan ti lawl lawl a, zahpah lo tak takin nuihza siam nan te kan han hmang a ti rawh u. Kan han sawi chhia a. A rapthlak thin a ni. Awm hmunah ni sela kan tih duh loh tur hi ral khatah kan ti duh tlat mai a ni. Chuvang chuan he rilru hrisel lo, rilru lam bawrhsawmna hi tihdam a nih loh chuan mi bawraw takah kan chhuak ang, kan fate an ngaihtuah awm viau ang. Chuvang chuan chhungkua leh bawrhsawmna rilru lamah chutiang ang kan tawk a nih chuan. Lalpa hi i bel ang u. Pathianah lo chuan hetiang hi a damdawi tak tak a awm lo. Doctor te pan mai la awmzia awm chuang lo. Lalpan kan nun hi min thlak a, min tihdam loh chuan a damna tak tak a awm lo a ni. Lalpan a tih danglam tawh chuan thisena tui hal Nicky Cruz-a te meuh pawh midang rawngbâwl sak chakin an tui hal a, theihtawpin thahnem lo intiin Lalpa rawn an bawl a. Tual thah chaka tui hal thin zawng zawng ten kha thil tha lo leh ngaihtuahna tha lo kha an thihsan vek a ni. Chutiang ang chuan Lalpan thil mak a thlen tir theih thin avangin rilru lama bawrhsawm ten Lalpa i hnaih ang u. Rilru bawrhsawm, rilru lama hrisel lo te kan lo awm a nih chuan, Rilru hrisel nei turin leh kan rilru lama kan bawrhsawmna kalsan turin heng kawng sarih te hi kan tan a pawimawhin ka ring. A hmasa berah chuan thisen sang neih loh a tha. Thisen sang hian thinchhiat thil ngaih theih loh thawm riva ngaih theih lohna min siam thin a. Inchhung khurah chu chuanin chhungte tan chenpuite tan min ti hnawksak hma khawp mai. Mahni taksa hriselna enkawl a pawimawh a, chutiang ngai pawimawh mi chu kan nih a pawimawh a. Chumi atan chuan kan ei leh in te pawh kan fimkhur a tha awm e. A dawt leh ah chuan midang tanpui duhna leh rilru leh midang khawngaihna ngah mi ni turin hringnun awmzia leh hlutna chhut fo mi kan nih a tul bawk ang. A dawt leh ah chuan Pathian fakna hla hla tha tak tak hi a tam khawp mai. Ngaithla fo la, nangmah pawhin i aw ngeiin han sa ve rat rat thin teh. Kan rilru put hmanga hi exercise theih a ni a, chutiang ang chiah chuan taksa hrisel turin taksa sawi zawi a ngai ang chiah hian kan rilru pawh hi kan exercise fo a pawimawh a. Thil tha lo lamah ni lovin a tha lamah a positive zawnga ngaihtuah luih tlat te pawh kan chin a tha a ni. Chumi atana pawimawh deuh a dawt leh ah chuan internet kal tlanga apps hrang hrangah i en tur leh i rilru hriselna tur thlang fimkhur rawh. I en tur i thlan fimkhur loh chuan ngaihdan tha lo tak tak i thil hmuh hmangin i insiamin negative mind Negative attitude kan tih rilru hrisel lo kha nangmah ah a lo insiam chawp thei tlat a ni. A dawt leh ah chuan midang lawmpui thiam, midang thil tih lawmpui thiam, appreciate zir la. Tin i thiam lo ah pawh ka tih palh tih te, ka lawm e tih te pawh hi harsat miah suh chutiang anga tawng harsat tur khawp chuan indah sang ngai suh ang che, i dinhmun a lo sang a nih pawhin. A dawt leh ah chuan i taksa mamawh tawk mu la, zanah i mamawh tawk mu tha ang che. A tawp berah chuan hman lutuk ang chi awm awl leh that chhe takin awm lo la, hnah leh thil tulah inham buai fo rawh. Social media a miphun chhiar tak tak ho hi a tlangpuia han kan han hmuh phak chinah chuan mi hman lutuk Bible chhiar khat ve tak tak te leh tawngtai ngai mang lo te Kohhrana thahnem ngai taka inhmang an ni lem lo tlangpui a ni. Ral khat atanga mi dang leh Kohhran te a lo duh fet ve em em an ni fo mai a, A thahnem ngai tak tak te hi chu sawisel loh hian an inhmang bawrh bawrh mai thin a. Chuvang chuan rilru hrisel leh rilru ngil rilru tluang nei tur pawh hian Pathian chauh ni lovin Kohhran pawh kan bel a, Pathian tan kan theihna zawnah kan inhman tangkai a pawimawh a ni. Midang ni lovin mahni hi insiam that a, midang anga rilru bawrhsawng tak nih loh hi kan thlan a pawimawh. Chumi tur chuan kan tih tur a lo lang zel dawn a ni. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Khawvel tukverh ah kan han dak a, social media te Lalpa kan tawngkam kan thinlung a rilru chhia insum kar miah lo a kan han puang chhuak te leh kan han in an khum bawih bawih mai te. Mahni sahmim tih puarna tura Lalpa thu dik leh dik lo pawh sawi lo a mi tih hming chhiat kan hreh lohna te kan in elrelna te hi Lalpa a van hahthlak em. Setana hian khawvel hi i ram din i tumna khawvelah hian hahthlak takin kan nun min hman tir a tum thin a. Nimahsela heng zawng zawng damna tur hi i hnenah awm tih kan hria a. Rilrua natna nei leh rilru damlo te leh rilru bawrhsawm te tan damna i ni. Isu nun nem lo tawng ang che, i sawi tluk a mawi a awm lo, chu chu kan tan pawh damna a ni thin. He thuchah ngaithlatu zawng zawng te thinlung leh rilru hliam leh Lalpa bawrhsawmna hi nangman min tihdam sak a, min tanpui turin i khawngaihna kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek ule.